Huihchhuk Hnahthial Vawiin ngai thatu le thlir tu zung te chibei vek ule South Tuipui bialtu MLA Pu Jeje Lalpekhlua'n Thawhtanni hian Hnahthial a rawn phei dawna chawhhnawlama Hnahthial District Head of Office te meeting a nei puyang thawlehni atangin a bial chung khaw hrang a fang bawkang thawlehni zingdar saria Tuipui a tlawh anga party le khawtlang hruai tu te a kawmang dar zawa tuk thluan a enga party hruai tu le khawtlang hruai tu te a kawm bawkanga heminu hian sauwan Laiphai a pananga sauwan Laiphai a zan ariakang atuk nilai nia niu kon pui lungpui tlang le mua lian pui a tlawh le anga ninga nia Hnahthiala a let le ang ninga nia tarpho khoshi sau chong tui le cherhlun a tlawh anga cherhluna zan ariakang atuk zirtop nia ngarchip niu ngarchip bualpui h le thingsai a tlawh anga thingsaya zan ariakang inrin ni chawhnu dar khata Hnahthial no 2 VC House Bazara Hnahthial District chunga VC zongzong tenen inkom ho na hun an hmang bawkang Hnahthiala pathiam ni a hmang anga thawhtam nia Hnahthiala MLA office hon ani bawkang Pu Jeje Lalpekhlua'n a bial chunga damlo na awanga Zora Medical College ZMC pantu te khosak na tur falko na inlua tur atifel to a ma se che alangai awangin thathara hon thei be se ani thu asoi Samagra Shiksha Hnahthial District Bultuma January ni somthuma ne Hnahthial District Maths and Science Olympiad Intermediate School quiz and Intermediate School Rangotsav Handicraft exhibition sangni somni pathum ni li result chu ni zan khan thi chu ania hetiang hi result ani Maths and Science Olympiad sangni somni pathum ni li pakhatna amos lalbiakhluna son of zelal munsanga Sabzari Memorial School panina lalmangai moi daughter of lomsanga Sabzari Memorial School pathumna biaksam Pui daughter of H. Malsoma Nu Chung English Medium School Palina Mercy Van Lalduhoma daughter of Kelal Ramhaka Mantoni Memorial English School Pangana Sara Van Lalpekhlua'n daughter of C. Lalduhoma Nu Chung English Medium School te amnia pakhatna tanga pathumna te Guwahatiya exposure trip an nei puyang Hnahthial District Intermediate School quiz sangni somni pathum ni lia mulo mandong tu te pakhatna kelal lom zwala son of Robert Lalrosema MMD Memorial School Sauwan Laiphai panina Ezra Lalrinpuii son of F. Lalmingliana Mantoni Memorial English School Hnahthial pathumna Van Lalrimruat Philipmar daughter of Lalbiak Dekamar Mantoni Memorial English School Palina Marcus Lalrinchana son of John Lalmingsanga MND Memorial School Sauwan Laiphai Pangana C. Lalshiat Feli daughter of C. Lalmingmuana Mantoni Memorial English School te ni in pakhatna tanga pathumna te hi Guwahatiya exposure trip an nei puyang Intermediate School Rangotsav Handicraft exhibition result pakhatna Lalrinsangi daughter of Ramdin Moya Nu Chung English Medium School panina Lalchhuanthanga son of Lalrinpuii Government Model Middle School Hnahthial pathumna F. Remlalnghaka son of Michael Lalngilneya Nu Chung English Medium School Palina Grace Zonunpari daughter of H. Lalthamuana Government Middle School Hnahthial Pangana Lalrinpuii Changte son of C. Lalthangkima Government Model Middle School Hnahthial Parukna Joseph Van Lalpekhlua'n son of FC Van Ramsanga Nu Chung English Medium School te amnia pakhatna tanga pathumna te Guwahatiya exposure trip an nei puyang Lalduhoma Chief Minister P. Lalrinpuii Health Minister Lalchhuanthanga MLA Aizawl South 2 P. Renu Sharma IAS Chief Secretary le Health Department ho tu te Architect lam ho tu te le khotlang hruai tu te ZPM Aizawl South 2 Block hruai tu ten Kulikawn Hospital ti len dan tur le ti changtlun dan tur an hin ho Kulikawn Hospital hi thangkhat lian zet din to in Health Department in tuna hian an enkol meka khumsom nga theina ni in rilrulama buaina nei enkol ngai te enkol na hmun kam nei chhun ani bok Health Department hian Kulikawn Hospital hmuna hian ramzau thatak la nei in bialtu MLA Pu Lalchhuanthanga chuan tram hasa atang khan angai poimo in ti lem adu thu hi alo tlang au pui to thina tun sarkara po CM hne na angai poimo thu te soin
hospital puitling tur Aizawl civil hospital ti lemna tura ruam manna kalpui anita ani Dr James Rammoy medical superintendent room a function toite man ni in Chief Minister Pu Lalduhoma le Health Minister Lalrinpuii tem thu soina hun an manga Dr James Rammoy medical superintendent chuan report pe in an har satna hrang te asoi ani Chief Minister chuan Aizawl South to bialtu MLA Pu Lalchhuanthanga hian Masa tang to khan he hospital hi avei ema assembly house a hial alo au chua pui to thina sarkar lai ni lo chuan malak vak ngai nam si lo ani pathian in sarkar na te min lo pe veta a bialtu MLA bok hian ngai poi mo income ne na po voi tam tak aron soi to thina chuwang chuan voina po helai mun hi kan ron thleng ta ani Aizawl civil hospital hian mipui te min do zo meu to lova civil hospital ti lemna ta na poimo tak mai ani a psychiatry hospital kam nei chun ani boka kan sum nei te tlem le ma se kan ho tu te nen kan han soi hoa kan la nei chun angte he Kulikawn hospital ti lemnan hian bok not mayang ti im vaibel se somruk pasari point paruk panhi kam da ta ani he sum hi mun tam taka tangkai taka semzai theilani ma se helai mun hi apoi mo tlat awangin kan ngai poi mo ta ani na thokonga te building sak alo ni huna po monitoring lamin ngun takin kan vil reng dona khutlang hruai tu te le NGO lampoin thataka hospital thatak kam nei theinan kan tho ho angai dona ni ati Pu Lalduhoma Chief Minister chuan ZMC Central a pe kan han ti na chan po hi kan sum din munin azir lo wang ani a Central a po pe ila kan kwata hi abodon reng lo ti kan hriat a tha ani ama ero chu kan hriat angin minister kan nei tha em a ani hian Central lam ho tu te dorin akala Central lama kan ho tu te chuan kan enkol du don ani phot chuang kan ron dom ka ngang cheu an lo ti hlo awangin Central kuta po pek angai don talo ani minister mani a in su ko thei kam nei hi kalom em a ani chau lo po kan minister zong hian an mani a Central dorin an in su ko mek zela ka chuangin kalom em ani hetiang ani awang hian zoram thar a thleng ta chu kan la ti chia ngam lo anga zoram thari a thleng nge in ka ring ani atibok Puduama chuan kan airport nei chun te hi tha se tlang changtung se chuan tham ni se kan dua kan sum nei in atlin ngang si lawa chu wangin a en kol the te ne na hlan hi kan du dan ani phata ani sumtam tak sengin kamrula ten an thoka tuna hian an na a chhia in estimate lo ang hlirin an thoka tuna tak phei chuan na hi an thok hlei thei to lova labor man ringot po cheng vai bel changa vel ba an neya chu wang chuan labor tur po an mumang to lo amang an thak em a poisa an lo la hnemin an lo la deuh vek to si a ati ngai na awang em ani ZPM sarkara chuan quality tha lo kan du to lova Chief Minister Office a endik tu da an ni to a na reng a thatur ani a hun taka an zo nge bok tur ani hetiang hi mi pui rong bol na mai ani lo pathian rong bol na ani chu wangim kan sarkar official te po hian thil tha hi an dua keini point kan dua tha le rin tlak kan tu le fa te chom tlak ni turin na kan thok zel don ani ati Health Minister Lalrinpuii chuan career ro ka lo ve em ke point tlo ka du le ka tum reng am ni a voina hun rem chang Chief Minister hova kan nei the hi kalom em a na thok tu te in dai lo na te in local pui to dangte kan ngai tha a ka fak chewa chuti rual chuan in har sat na te ka khongai em chewa thi top kan chuanga kan pu berin ngai poimo anein ma kan la to a hospital thale changtlung tak din turin ma kan la ang atibok Photo electoral roll special summary revision sang hi somni pali nei mek chungchanga Vawiin khan electoral roll observer Dr Lalrinpuii changte secretary school education department chuan scholarship thloin election official te meeting anei pui scholarship DC conference hall a photo electoral roll special summary revision sang hi somni pali chungchang meeting a Dr Lalrinpuii changte chuan SSR kalpui meka final
electoral roll chu MP in Lalpui a man tur ani awangin a poimo hle ti asoya MLA in Lalpui sangni somni pathum nei zota ka electoral roll le in Kalpui dan fil file le thiang him taka om ti soin tunchuma po electoral roll fil file le risel zo ka om nge e be sei thu asoya ahun taka final electoral roll rin tlak tak ti chu ani theinan official te chu thei top chua turin acha ani special summary revision sangni somni pali kalpui me ka hian draft electoral roll chu January ni ruk sangni somni pali khan ti chhuani in Kolusip district a assembly bial pathum tuiria Kolusip le serluya vote nei mi pa singthum zanga somkwa pali le meichha singthum sangni zaria somruk pakhat an Vawiin mi singruk sangthum zali somnga panga an oma India khwale tuikum sompariat lingchin January ni khat sangni paruk le amhalama piang electoral roll a inziak luk thar pai inson le siam thadu te tana January ni somni pani sangni somni pali thleng hun hona dilna mi sangni zanhi somni paruk aluta February ni riat sangni somni pali a hian final electoral roll chu tar chwa tura ruam man ani Engineer H. Ginjalala Champhai Not Bialtu MLA Advisor to CM Nibok Chuan Nimin Khan Champhaya Sarkar Department Shang Head of Office te akom Engineer H. Ginjalala Chuan Champhai District in Ma Son Theina Turin Official te chu an theina konga theu thuron petur le an thanem ngai na te omjene zo kan kalpui theina tura fin chwa thin turin angena Sarkar Hnathok thil tum in ang nei ma se kalpui dan adar thina wangin ma son na kal chak mo thin ti asoya ramin omjene zo ka ma son theina turin tho ho na thazo kan ma moti soin department sang ten anrim shiat na am tho khom thiam pho chuan ma son na achak lo thei lo ati Champhai district in ma son na kong kan zo chu khutlang tan a thatur ania ram economy le environment tan a thange ngei tur ani ati heng te tel lova ma son na kong kan zo chuan a hlotling tak tak thei lo ati ani Zirtopni Khan Printing and Stationery Minister Pu Jeje Lalpekhlua'n Mizoram School no pang zirlai bu chut na mun Guwahati mi tlo in school textbook chut mek na printing press rang te tlo kwalin in dika zirlai bu chut na mun pui ber Guwahati dai Saraiga Phototypes Private Limited panikhai ti a company nei tu rang te nen inkom na hun thatak an nei ani Minister chuan he huna hian Assam press mi te komin Guwahati atlo chan tele Mizoram Sarkar ma chhop te ashila school no pang zirlai bu chut mek chu ngai poi mo ngai bik ani thu soin zirlai bu quality tha siam atul thule ahun taka zirlai bu te zirlai te ne na sem chu ani theina turin amun nge ya en fia thu minister hian asoi ani Mizoram Aid Commission Chairman Pumal Somzwal Aral te chuan Vawiin Sunudar Khatle Chan Vekan Japan Foundation atang local the say to Maru director le aho te wana pa hola akoma Japanese strong zirna lian zok din theina tur chungchang an soi ho MYC chairman chuan Japan rama Mizo thalai Hnathok tura kal thei an tam thule Japanese culture chu Mizo teri rem zong tak ani thu soin Mizo thalai te atam thei angber Japan rama Hnathok tura pui turin angena pu te se te Maru point Mizo thalai te tampui tura an in pe thu alo shila Japanese strong le culture zirna din dam tur plan mumal tak sia an siam duna theito pa ma la ho turin tho dun an rem ti ani he malak na tur hi financial year atam turin duan ni se an ti bok Excise and Narcotics Department chuan nimin ni hni thani sang ni som ni pali tlai darli le minute som panga khan tuidam khwa wai merun bula heroin gram jasari som ruk pathum le anei tu nia pu namdang panni an man heroin nei tu pu te hi Abdul Majid kum som ni pali son of Abdul Odud Kalinagar Silchar Kachar district Assam le Majibur Rahman kum som ni pali son of Rajab Ali Pratapur Forest Village Kachar Assam a khusania in chalte amni ani pani hne na tang hian heroin phurna atana lir thei an man Mahindra Bolero ZLX model registration number MZ070678 po an man ngalani heng heroin man to hi straight po na tiral tu mek lai ni ruilo wanga man te hi the Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 to chan in thu boy siam sak an nia ko ta shwai ngal an ni
Lalthanmoi kum somthum paruk electric veng Aizawl mi inlua sai khumpai khwa chutukin khan an in bul electric veng le ramthar veng inrina thei hai lui kora thi a hmu ani thudon danin Lalthanmoi hi mani a cheng mi lir thei khala eizong ani tun hnaya a thianpa in a riapui a ni zandariat vel khan a thianpa hi an kom chhak dora meizial lein a kala a let le chuan a lo om to lo a thianpa hi a zong hmu zo lova a mobile phone chuan in a oma zingkara nin bul vele mi ten kora an hmua alu chu tui a lo in phum ani Lalthanmoi ruang hi forensic science laboratory lamin an in dik nuwa electric veng YMA in kuanga an da an khwa sai khumphai panpui ani Vawiin Thang College of Veterinary Science and Animal Husbandry Central Agricultural University Selasi chuan ruihlo chungchang in zirtirna awareness program na samuk Bharatiya tra an mang College of Veterinary Science and Animal Husbandry Central Agricultural University Selasi Aizawl yang kasiyana foundation nen tang dunin an college conference hall a ruihlo man suana chungchanga in zirtirna hi an manga Professor Lalnuntluang Mardin CVSNH chuan Tuipui Sumit Singh President Kasiyana Foundation din tu ni bokle an member som dangte troi omin college a zirlai te hna zirtirna hi ape ani Kasiyana Foundation hi Ministry of Social Justice and Empowerment Government of India hnuai ania tuntuma hian he awareness program hi ni somni pani chung o tur ruwa man ni in January ni somni pathum atanga February ni som pathum sang ni somni pat li thleng o tur ani India rama thalai beibel sethum hne na ruihlo ti thatlo ziale apoi zia the dar tum ani a India ram pum tuam chwa tum ni im tuni somni pani chung hian sei som pakhat tuam chwa tum ani CVSNH zirlai te nen in zirtirna Baka zo na le chan na hun man ani a zirlai te le zirtir tu ten awareness campaign hi lok thak an ti hle ani Science Teachers Association Mizoram chuan ni kumsang ni somni pathum General Conference Rural Bozuin Nimin Khan Zoram Medical College a postgraduate zirna hon thei dan tur chungchanga Dr. General te Registrar le Professor Swati M ki din te an koma ZMC ho tu te hian malak na thui tak an lo nei to ani ti an hriatin an lom hle ZMC a postgraduate zirna hon ani chuan kan MBBS zir zote tan atangkai hle don mai ni lovin damlo te tan mithiam tamzokin an enkolna an pek thei pha don awangin zoram pumin kan tangkai pui hle don ani stam hruai tu te chuan ZMC a postgraduate zirna hon ani theinan sarkar ho tu te hne na thlen chho zel an tum katizong kha Huihchhuk Hnahthial Vawiin an ngai thlak thei te chu ni a ngai thla tu zong te mong tha vek ule